Hallelujah. Damnak, cahnak le caanṭha sunglawi zet in petu kan Pathian min thiang in thangṭhat in um seh. Hei ka lai lio mei ah Naupang deuh ho khan engmah thusawi pawh ka hre lo reng reng an ti a, ka hlau bawk sia, Falam tawng ka sawi dawn chuan Mizo tawng ka sawi tham bawk si lo a, mahse a rawn ti dawn nia Mizo Mizo tawng ngatin ih Pathian thu hi thu ropui a ni hrim hrim a, min chhandamna te, min khawngaihna te, a malsawmna te, engkim Pathian atanga chhuak hi thu ropui a ni hrim hrim a, mahse ka sawi ropui thiam dawn hauh lo a kei chuan. A hmasain Bible chang an rawn chhiar tawh a, Philippi bung li chang li a ni a, lawm fo ru tih kha a ni a. Pu Sangmuana'n a hun min kian tih kha ka hre lo a, min rawn call khan kian zawng khan a rawn sawi si lo a, aw ka lo ti ta mai a, khatiang hun in ken kha ka duh vak lo a, mi ka hmaizah zawk avangin maw ka hmaizah vang a nia. Chuvangin min lo kian kha nia, ka lawm hle mai, ka thinlung takin ka lawm a ni ka ti a, hun ka hmang thei hi Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi nghal a ni a. Chuan lawmthu pakhat sawi leh ka duh a, chu chu hei Seven Day zirtirna khan hriat thiam tir atang hian Charlotte-a Awm u Pu Sena ho te ka ti zel mai a, Pu Sena hi ka hriat hmasak ber a nih avangin a Pu Sangmana te, Khuma te, Biakdika te, Pu Pu Tawna te maw ih a Pu Vana pawh Indian a awm lai kha vawi khat nge vawi hnih an rawn kal Pastor baptisma ka chang thu pawh kha rawn kal rawn kal ang ho hria tiang khan Sabbath te min rawn hman pui a, min rawn kan reng a, baptisma kan chan hnu pawhin Charlotte Kohhran hian member member ship heta awm lo chung khan min rawn ngaihsak a, Women Ministry hming tein AY hming tein kum tin vawi hnih te vawi thum te Vawi li te niang min rawn tlawh a, chutiang zawng zawng chu ngaihtuah hian ka lawm em em a ni, kan khua har a ni e, tawng hriat mumal lo karah kan awm a, ih an thusawi pawh hi 100%, 50% mai kan hre lo a, ih hlawkna kan nei tlem hle a ni kan inkhawm te hian, mahse kan inkhawm avang hian midang inkhawm ho ten chakna thar te an lo dawng ang tih ka ring avangin ka inkhawm tan tan ve thin a. Chuan chawlhni hi chu kan tih theih sang ber pakhat a ni, inkhawm hi maw? Pathian ber inkhawm ho kan tih theih sang ber pakhat a ni a, tih fan fan tur ka ti a ni kei pawhin. Ka fate pawh inkhawm fan fan tur hei hi chawlhnia Pathian biakna kan tih theih sang ber a ni ka ti a. Chu chu ka lawmthu ni sela, hun kha minute 30 ti rawn fik thin a, mahse lo hlauthawng suh 30 chu ka pel lo viau ang. I ka laptop hi ka lei ve a, hman deuh khan mahse ka la hmang tangkai thiam lo a, powerpoint pawh ka nei lo a, ka tha ka tan daih a. Lehkha ka rawn ziak ta mai a, rawn kar chhuah ve dap dap hi ka chak viau nan ka theih lo ni hi. Chuan SDA, Seventh Day Adventist ho hnena thusawi tur hi ka chak em em lo ni chiah chuan a chhan chu kan thu kan hre nem tawh lutuk a chuti ang maw? Sermon tha tha thusawi thuhriltu Pastor, Evangelist te tirhkoh te kan ngah mai a, kan ngai reng kei pawn ka ngai thla reng a, Pastor Bial Biakchhawn te, Pastor Puia te tih dan takin. Thu thar ngaihthlak tur kan nei mumal tawh lo a ni. Han sawi vak tur pawh kan ngaih kan nei lo a ni maw? Mahse chuti chungin min rawn duhsak a, hun min rawn pek takah chuan testimony te emaw kam hnih khat tal kan lawmna thu te kan sawi ang a, malsawmna tlem te tal member ten member pui ten kan lo thawk phah takin ka tia ka lo hnial ta lo a ni. SDA ni lo ho hnenah hian thu hi han sawi thei zawk ila te hi ka tia ka chak a, tuna ka chak em em chu kan khuat hian va zin ila ka nu leh ka pa te ka unau ten hian an inbial deuh laih laih ila an hrilh ila tih hi ka duhthusam a nia kumin tal hi va zin ve thei ila tih hi ka tawngtai a ni. Chuan nia kan thuam lut anga lawm fo ru lawm ru tih kha a nia kan Bible chang dawn chu chu lawm tura kohhran hote lehkha min thawntu hi Philippi thawntu leh tunah chuan keini tan a ni tawh mai. Philippi khua kohhran pawn awm tawh chuang lo keimahni tan a ni tawh a. Hemi thawntu hi Paul a nia tukin zingah pawh Pu Samuela'n a rawn sawi a. Hemi ka thusawi tuna Paula chungchang nena kum khaih maw? Hemi lehkha thawn lai hian jail a tang tiraw? Jail a tah chuan a thun a. Paula hi a nun a nun kan thlir let chuan ih tukin ziah khan Pu Samuel a sawi a, fing ber, zir sang ber a ti a. A quality sang ber a ni reng a ni. Mi thenkhat phei chuan khami hun laia Juda community leh Juda society a hnam puma dinhmun sang ber Sanhedrin ni tur a ni an ti maw? Khami dinhmun thleng tur kha a nia. Mahse, a thih thleng a nun hman ta kan en chuan Retheihna tawpkhawk, hremna te tih duh dahna te tuar hnem ber tukin zing kan ngaihthlak khan a ni ta. Chuti chung khan midang te kha lawm ru a tih bakah a nun kha kan en chuan lawm takin a thih thleng khan a nung a ni. Chu a lawmna ang chu tuna keini ang ho pawh hian Kan neih ve hi a duh a ni ngei ring bawk. Ka khawi enge a lawmna chhan kan tih chuan a pakhatna chuan Krista leh Isua Krista leh thu tak kha a ni lawmna chhan chu maw? Ni lawm i? Keini pawh hi a ni kha a lawmna kha Midangin midang tan a rawn chhuah tir. Hei hetah pawh Bible kan chhiar chuan kan hmu teuh a, Paula Paula lawmna hi thihna te, jail tanna te maw, hremna te engmah a ti danglam thei lo. Chutiang lawmna chu a ni. Chu chu. Chutiang lawmna chu keini te hi kan nei. Tunah hian kei pawh hi Seventh Day Adventist ka ni. Mahnia pawh kan tawngtai ho na ka sawi tawh a. Seventh Day Adventist ka ni. Ka rawh ka nih tir atang ka lawmna hi tun tun thleng hian a la kiam lo reng reng ka ti thin. Ka la lawm zar zar ni. Chutia te chuan a Seventh Day Adventist ni ngawr ngawr kha ni lovin Bible zirtirna dik thurin dik lutuk kan han hria hi maw? Hei hi man pa ka tia hei hi min ti lawmtu chuan berin tunah pawn nangni pawn in in lawm ve em tih kha ka zawt duh che a ni. Seventh Day in kan nih te in lawm ve em? Bible zirtirna thurin dik lutuk hretu kan nih te hi in lawm ve em? Chu lawmna chu buaina te harsatna te lo thlen ni hian a chawi mai ang em? A nghet reng ang em tih keimah pawh ka inzawm thei. Chu chu ka inzawm reng tawh a ni. Isua Krista kan lawmna hi pawl angin Isua Krista leh thutakah hian a ni tur a ni. Seventh Day Adventist ni ringawt hi vang hremna a ni lo a. Felna, felna kan dawng theihna pawh a ni lo. Isua Krista leh thutak a ni. Chuvangin he lawmna hian kan din ngheh tlat a ngai tih hi ka infuih duh a ni keimah ve. Chuan hei ka rawn ding ve a, hun pek avangin thu ropui tak tak ka sawi lo va ka duh sak a, keimah tan lah lahin ka inchallenge nan ka duh ve a ni. Hetia kan lawmna kan thut tawmpui reng hi a tum lo va, a par chhuak tur a ni a, ni lo ami? A rah chhuak tur a ni a, chu chu midangin an lo ei pha tur a ni, kan bul ngai mi te maw? Chuvangin tunah hian. Seventh Day Adventist kan nihna, kan identity kan ti thin a tiraw? Hetah hian kan sawi hnem ber chu Sabbath kan serhna te, Sabawlhhlawh ei thiang lo kan ei lohna te, ruihtheih thil leh meizial te, zu te anga kan inthiam fihlimna te, hetiang te hi Kan sawi uar thinin ka hria aniang, kan sawi uar thin. Thingpui leh coffee kan inhmuh te, mi kara kan danglam ta. Seven day, mi seven day kan nih min hriat chian theihna tura kan identity a khang kha kan ngai a, a dik chu a dik tho, a dik lutuk tho. Mahse vawksa ei loh te hi Vawksa ei lo seven day ni lo an tam mai nia maw 100% vawksa leh sakawlh lo kan ei lo hi kan identity a ni thei lo. Thingpui leh coffee in lo te hi kan identity a as 100% ni thei lo. Ka hriat dan chuan Mormon ho te hian an duh miah lo. Chu ai mahin chumi chung lamah mi engtin nge seven day kan nih hi Min hria se, anni chu Seven Day an ni. Min ti min hriat tur kha duh chu. Eng pawh thleng se ka pakhu hman a ang deuh khan maw? Kan chunga eng pawh thleng se Seven Day ho chu an lawm tho tho a nia. Keimi min hriat dan ni se ka duh khawp mai. Seven Day Adventist ho chu. Engtik lai pawn an thla muang lutuk a nia te min ti se maw? An thil phal lutuk a nia samin nei ho chu te min ti se. Chu chu kan identity zawk tur a ni lo a ni ka ti. Mahse tunah chuan ngaihtuah teh u. Pathian thu dik, Bible zirtirna dik kan hria kan lawm em em mahse lawm tur lawm tur reng pawh a nia mahse Seventh Day ni lo hi kawng tam tak an tluk lo a nia. Kan inkhawmna an rawn inkhawm te an rawn inkhawm ta se, he Seventh Day ho bula awm chu nuam lutuk, an inkhawmna te nuam lutuk min ti ang em tih te ka ngaihtuah thin a ni. Pathian hla kan fak, Pathian faka hla kan sak dan te hi maw ka duh thu chu a sang lo a ni, Indiana ka inkhawm chang te hian hla sak kan peih lo a ni, kei ka ti peih lo chung chuan sa te kan ang ka ti a, kan phur lo lutuk. Bible thurin dik neitu a la vang kohhran inti siin chutiang ni lo kan ngaih ho hi kawng tam tak an tluk lo a ni. Chuvang kei chu khatiang pawh kha ni tho Sabbath serhna te Pathian Pathian hmangaihna avanga dan leh thupek zawmna te sabawlhhlawh ei lohna te hi mi min hriat dan tur chu a ni tho. Chumi chung lamah Seven Day ho chu chhiat an tawk chang pawn an lawm tho a nia te min tih se maw? Hei chhiatna lirning tiang te thli tiang te a lo thli chhia tiang te a lo thaw a, tawrh hurricane tiang te a lo thaw heng chang te hian Seven Day ho chuan thla muang lutuk a nia hetiang hmun te te hi min tih se kan haw min ti a, chutiang tur chu kan ni si lo. In ti in ni lo ami? Kei pawh chu chu ka tum a ni ka tawngtai a ni. Chutiang thlamuanna leh lawmna nei chu ka duh a ni. Chutiang ni thei tur hian. Ṭan i lang u. Chuan hun te hi kan kan ngah tawh lo sin tur u. Isua lo kal hi a ngai a ngai kan tia kan ring tak tak em kan awm dan hi keimah lah lah pawh hi nitin motor ka khal vut vut a. Zingah Pathian khawngaihna zarah ni kum kum leh vel atangin zingtin Bible Bible hi chu ka chhiar ziah a, eng engmah ka thawk hmain maw? Hei chu Pathian khawngaihna zarah ka ti thei tawk a nia. Ni leh in ta ka thaw zan lamah hian Ellen chu hei chu lehkhabu hi ka chhiar thin a, mahse zantin ka chhiar thei lo chu pawh chu mut hma ka duh ve deuh bawk sia maw? Khatiang kha nia keimah pawh hi ka tling ka inti reng reng lo mahse kei pawh ka tang tan lak zel ka tum tan i lang hun tam kan nei tawh lo hun tam kan nei tawh lo engtin nge Sabina i lo ho hnenah hian thu hi ka sawi thei ang te ka ti thin a ka tha khalpui ho te hi kan hmu thin a, Pathian thu sawi kawi pui hi ka tum thin a maw? A thenkhat chuan an ngai a, min hnial lem lo a, an pawm lem chuang hek lo a, a thenkhat chuan min hnial ve a, hnial hian a nuam ka ti zawk a maw? Min hnial ti leh a, min rawn kan sawi dan ni lo zawng kan kan a, kan mahse. Ni e, mi tam dan kan sawi ang vang te hian a Satan kan mite thinlung a ti thim tawh lutuk maw? An thinlung thim kha chhah tawh lutuk a ti ngaihna awm lo. Chuvang eng nge kan tih theih ber? Tawngtai hi kan tih theih ber a ni. Chuan keimahni pawh hi hei mahnia pawh fianrial tawngtaina ka ti mai a ni em? Hetah khan ka rawn tel a, dawng tel tel thei lo a, a nuam ka ti lutuk a khan kha in thil ti apiang hian ka rawn tel thei lo hi tel thei lo hi pawi ka ti khawp mai. Min rawn hrilh zel lo ro kei pawh WhatsApp hi ka lo en ngai lo lutuk a, ka nei reng a ka en ngai lo a, chuvang ania program hi ka lo hre thin lo a. Rawn tel zel ka tum ang ka i kan ti zel ang kan tang zel ang chuan ka sawi lai hun tam kan nei tawh lo a, buaina hun te kan nei tawh lo kan inkar ang maw in hmangaihna kan thang lian zawk tur a ni ta. Kan en a helam hma lam atang kan thlir ngai lo cheu a, ka rilru te hian kan tlem hle mai ka ti. A ni dang kha chuan. A kal chhuak lo kan kal chhuah hma kha chuan kan awm deuh hmur ve khan ka hria a, wen chu hma lam atang ka rawn hian kan tlem hle mai ka ti a ni. Ih hetiang pawl tlem te awm hi ih Saturday ka nih hma chuan ka duh lo a maw? Ka awm ngai lo a, kan khua Baptist kan nia pawl kohhran lian ber kan nia. Tidim lamah chuan Tidim lamah pawh Baptist an lian ber tho chuan keini Falam leh Mizo tawng hmang lamah chuan Methodist leh Baptist chiah kan awm a, anni han rawn keh ta a President nen tikhan an teh zawk an hian te leh chuang a tikhan chuvangin Indiana ho te hi ka ti thin a, Indiana Police ah hian second day ni rawn rawn zin se chuan FBCI ah hian ka awm ka awm ang a lian ber a kei chu. Kohhran Kohhran te tak te a Kohhran upa nih ai chuan Kohhran lian a member mai mai ni kei chu ka duh zawk ka ti thin a maw. Hotu ni ka peih lo ka ti a. Delhi kan awm atang hian Kohhran te ten kan awm ve ta a. Kohhran lian vak awm a ni. Hetah kan rawn peng leh a, awm leh a, Delhi-ah khan Kohhran upa chu kum khat te thawk thawk a ni. Kan luh tir khan Aizawl ka zin hlanin an lo inthlang a, mi an tlem avang khan min lo thlang ve ta mai ni awm e. Rui deuh chip chap chung khan kum khat chu ka thawk a, inkhawm pahna Kohhran upa ho kan thu dawn nia meeting in committee kan thu dawn nia tih ten ka hreh thei lutuk a peih lo thei lutuk a maw peih lo chung chung chuan ka thawk a rui chungin rui zeuh zeuh chungin tiang. thawk a, mahse a kum thar an han thlang a, ka tling tawh lo. Tlin pawh kha a dik tak chuan ka beisei chuang lo, mahse ni tawh han tlak tak kha chu engtin emaw chu ka awm ve a ni. Chuan mi mi thenkhat tam tak chairman an nih nan tla te, Secretary atang an tla te, upa nih nan an tla te, an lawm vak lo hi a an lawm bawn lo ni hi ka ti thin. Ka peih miah lo na han tlak kha chu nuam lo, nawm lo na riau a lo awm a ni. Khatiang kha ka nia. Chuvangin i chutiang lam lamah khan lut a, ah hun tam kan nei tawh lo a, hei tunlai ka rilru pakhat awm chu Mat Mathai bung 24 chang chang 20 a ni. Kha kha hriat nawm em? Bung 24 chang 20 a maw? Sabbath chungchang khan erawh chuan Isua khan Thlasik hunah leh Sabbath nia intlan bo loh nan tawngtai rawh tiin ka rilru awm a, kei chu ka tawngtai thin a nia. Isua kha a thusawi tum tak phei kha chu tak takah chuan Sabbath dik zia, Sabbath la pawimawh zia hlukna tura min pek pawh a ni chiah lo. Kan tlan bo hun tur kha thlasik emaw Sabbath nia maw a nih loh nan tawngtai lo tih kha tih mai kha a nia. Mahse Sabbath la pawimawh zia leh phukna atana kan sawi pawh a sual chuang lo ti phu tur. Hemi a lo awm hi kan tan a tha lutuk, kan tan na tur maw Sabbath dik zia kan tan na tur a dik tho. Mahse tluang tlang taka simple taka a rawn sawi na kha chuan kan tlan bo hun tur atan tawngtai na tur min hrilh zawk a dik tak chuan a ni lo ami tur. Chuvang kei chu ka tawngtai thin thlasik. Thlasik a tlan tute in ngaihtuah ngai kan tlan la ngai dawn tih te hi kan pawm a ni lo mi? Kan inzirtir ni lo mi? Kan tawngtai tak tak te hun ka ti a hlei chu chuan maw Isua lo kal em ngai lutuk a. Thlasik a vur kar an tlan tute chu e khai. Ka ngai ngam lo a ni. Chuan ka duh dan chuan spring vel hi ni se maw ka ti a. Chuan kan tawngtai ngai tawh hle in ka hria hei pawh hi. Amen. Chuan a tawp nan i han ti tawp tawh mai ila i ka rilruah tunlai awm pakhat chu. Discipleship tih chungchang emaw zirtir nunna hi hei Kohhran hi zirtirtu discipleship a opposite kan ti dawn nge a khingpui kan ti dawn nge hei hi leadership tiraw leadership versus discipleship tih hi ka rilru a thleng na ve riau a tunlai chu hemi Leadership buaina hian Kohhran hi ti buai reng a ni. A tlem tlem hi min ti buai emaw tih theih a ni. Kohhran te te hi kan buai i Sunday ah pawh ni se maw? Durham a kan awm kan rawn thlen hnu pawh hian vawi vawi khat kan ke a, a chhuak lamah kan tel a, chuan a hnuah kan chuan hmun an rawn keh leh a ni kan awm ta kha tiang khan. An ke an ke mai ni hei buaina tlangpui chu leadership buaina ni zel, hotute buaina ni zel. Chu chu khan ngaihtuah khan vanah pawh khan Setana leadership duh buaina tho a ni. Isua Krista dinhmun lu ber nih kha a duh a, a dinhmun a san tawh teh reng nen tawh. Chuan Kohhran buainaah hian member te te hian buaina an siam ngai lo, hotu tho tho a ni, hruai lut tho tho maw? Chu chu eng nge ka sawi duh tih chuan Isua Krista kha rawng a bawl a kum thum leh chan ve lei a, thu a zirtir char char a, han ngaihtuah mah teh u. Leadership chungchang a zirtir mang miah lo a nia. Discipleship hlir a nia zirtir, zuitu tha ni turin maw? Zuitu tha ni turin a nia zirtir. Chuvang kan uar em em. Mathai bung 28 chang 19 pawh khan engtin nge tih kha Mizo tawngin ka nei lo a, keini kan tawng chuan lungthluntu maw disciple va nih tir rawh u, disciple nih va zir tir rawh u tih kha a chah a ni. Mi zawng zawng hi a ni. Leadership training va pe rawh u ti lo reng reng amah pawh khan. Chuan hei Mathai bung 20 ami kha tunge ropui ber ang ten chu tum pawh khan draw Johan Johana te unau khan a ding lam leh a vei lama thu nih an rawn dil tum khan an thin a rim a, hotu ber nih khan chu ta ni. Ropui ber nih khan chu ta ni. An chu khan Isuan hotu hotu ber lu ber nih an chu tih kha hre chiang lutuk. Chuan hnuaiah khan lei lal te leh lei hotu te awm dan in awm su a ti. Nang nia chuan i suh se. Mi pawimawh ber hotu ber ni tur chuan hnuai ber chhiahhlawh ang ni tur a ni tih a zirtir a ni. Chuvang hei kohhranah hi chuan leader hotu tiang tawngkam te hi hman vak tur a ni lo ka duh dan chuan maw tunah tukin zing te elder sen an ti rawh se, elder marlin an ti ang te, elder sang an ti elder nihna te hi Ti tel lo ila thei chuan ka tu a ni. Pu Manuna, Pu Sangwana ti mai se sap pawh pawn an ti kher lo kan awm ta daih maw? Heng hi nihna mai mai a ni. Thenkhat chu khatiang kan nihna kan nih rei te khan nih reng kan duh ta kan tam kan ti thin maw? An hauh thin a ni. Mihring mi si a ni kha kha. Keimah pawh ka bawng ka bang chuang lo ni ta se ka nih loh vang mai mai ni. Chuvan ka sawi mai mai ni maw? Ka ni lo bawk a. Ka ni tawh, ka ni dawn lo bawk a. Chuvan i Pathian thuah chuan Kohhranah chuan i khawvel thil intih dan nihna tih ang chi hi, title ang chi hi chu tih tel lo i tha ka ti ang chuan inti ve ka hre lo a. I ngaihdan ni lo chuan min lo hrethiam ang maw? Hei, a chan chu Isua hian leadership training va pe ro a ti lo a, disciple va nih tir ro a tih zawk vang a ni. Tumah chuan engtin nge tih? Hotu pakhat chauh in nei, zirtirtu pakhat chauh in nei, mihring fapa hian hema a hmu kha. Elder chawpin, hotu chawpin, kohhran hruaitu chawpin, Kan vain kan hotu chu Isua Krista a ni. Kan entawn tur pawh a ni. Chu kan entawn tur, kan zirtirtu leh kan hotu kan neih chhun kan Lalpa chu eng ang mi nge? A zirtirte ke bal pui pui sil sak tu kha ni tlat. Chu chuan i min zui lo u a tih khi maw? Chuvangin chutiang rilru kan neih loh chuan Isua Krista kan en reng a, a hnung kan zui loh chuan Satan hian buaina kohhran buaina then tum a hmanruah remchang min zawng reng hian kan hriat ngai a. Tuna kan awm dan hi mawi ka ti a, nuam ka ti bawk a, kan inhmangaih a hei hi kan tan sauh sauh ngai. Isua Krista leh thutaka kan lawmna te tunlai nasa kan than len a ngai kan lawmna ah hian maw?